kum sang ni som pakwa chu ni kwa dar khat le chan ve vel zan lai khan Tennessee khopui Knoxville pon lam veng in ngin ho na huna hian me chep no pang pakhat a thlan chho lok loka kelo nga thaksa hliam na tak aneya alua po hliam na tak anei bok a mela chuan thi sen kai khat mu bok in chunga te chuan rang takin emergency an bet ngal paramedic te nong thlenga damdo inan hroi lut ngala police te po an local ngal ma se khamitlai khat nu a chia khan TV solar tak ram dang mi ne na in ngai zona chan chin tar lang thina che son thar lo chuaka ami poimo ber jinga mi chu kumsom li pakhat mi jepi lan pel ani Tennessee a izon na nei thatak farm nei tu ani a minui sang reng mai rin tlak met em camera ma chuan Russia online fiancé variai muturin atloka anui renga afelina ngei tom lo mel le so polar khop mai ma se camera hnungla ma ero thu dang om thung TV a an en tir lai tak chia khan Tennessee police te chuan mi pakhat chung chang no thui mek thung si eng tin nge case nei lai reng chunga mi hi case nei lai reng mi hi TV a lan thei zo kan chui dok chho don ani kum sang ni som basari kum top lam a le tang hei hi Christian ani kum som thum third grade zirtir tu ani a na ngai na hle ina nei tha a thian thatak ani bok atlak chamom chun chu akiang om tur pasal thatak ani dating app a luta chuta chuan mi pa in me tak mi pa mel thatak a hmu a in mel sia tir dan chu Jeffrey Yan ani anin mu ma sak ber atangin afak om em a asumanga thu in lo ti na tanga lo anei thu soya ahun ola na thukin TV a case tak chan mar chuana te atel thin bo khetiam pa hi ani ti shelok lo tur chu amak ngotang Jeffrey hian Christian chu rang takin na hi pa psychologist ten love bombing an tiang hi ani lom luang aron pe a mola scrap do ati chua nu tu ka anin kong ka alo da thap Jeffrey hian papa pani kum khat mi vel a engkol boka Christian hian no pang ngai na boxi nen ina apuya nuangin ai ngai ma hle ani ngai zon na kal chak le a Jeffrey chuan a farma tam turin a soma chu farm chu khopon in rang che vela fen sang tak le kong kalok het auma acha bi nei tuam chun chu Jeffrey chau ani chunglama po thil maka ni khat chu Christian chu lo chukla a tlangwal pani coach a video game san no khel tunge an ni ati a Jeffrey chuan ka thian te fapa te kalo enkol mai ti sam et ma se tlangbal te chu ni tinan lo kala an ina an om len ne hle kum sang ni som pariat February tha thil dik lo lang chuak tana Christian in le kha mu chu aming chu Jeffrey pelani lekha mu chu aming lekha mu ming chu Jeffrey pelani eng bangin ye ian I mana pel izep ti ati a Jeffrey chuan kami dil ne mani hi ka zep lo ti mai Christian chuan a ring tok lo a ina le ta a phone chang du lo ma se number set ngai lo atangin call lo luta a in chuan a listen pe lo ni chu a chui tana darkari lo te chungin Jeffrey mi zia dik tak a mu chuak alo nei to palina alo ni a kumsom bariat ta anei masa bera court paper a po chung kolama harsan na ti alo afa athian te fapa ati te po afapa tak Dakota le Paxton anlo ni chuan ara thlak ber chu Texas a kumsom thum chung jela tang to lo ni cocaine le marijuana a hral ru ka wangin Christian in a zo chuan Jeffrey chuan ka soilo chan che ka hrilo chan che chu min zot lowa ti atingam le ngala chuan a thiam lo ani lo ti nan anu pui lui ten
adem ti te soi boka kum smart tha sang ni som paria ta thil rap thak ta ka thleng apa mandau pang ber chu khat mi chia chu a thi ta thut mai dam do in thil sual om lo an ti Jeffrey chu amang an hmel le a Kristen chuan pui atum ta chu ta rang chuan Jeffrey chu a chang ta a Kristen chu ti na trana fian thu ti in a kuta vuan na a ku zung hnung lama a pota Kristen in soisel chuan i over to a ti le zel na sang ni som pakwa January tha a zual le zuala ina thil a vom ke a Kristen i bek a pot som a pot dara Kristen chu pon lama tan chuaka ase kongka chu lok ani emergency kola Jeffrey chuan a phone a chu sak dispatcher in imang ang ani chuan minong ko le ro tin an ngai thlak lo thu an ngai thla a reibak lo a Jeffrey chuan kongka hun saka na kaltir le mai Kristen chuan a ina atom bawa a block vek ma se Jeffrey chuan a fapakum thum mi chu kongka a nu chia nu milo hon sak ti na trap Kristen chuan a hon sak ta anin ngai zon na thar le sang ni som pakwa Marcha chuan Florida an kala chungte ma a Jeffrey chuan zungbun na pe a Kristen chu a pomta a ma se anin nei ma hian akal tol na te kan en lo ka ngai anupui masa Sabrina kha nau pailain a seisa anupui masa Sabrina kha nau pailain a seisa a ina khunga kumsang nia jela tanga a chuan nuwa zual le zual kum riat chunga tuar nuwa anin thena anupui dang Alison po tuar ve tho anupui palina Brittany Canadian mi chuan tuar thei tolwa a fapa ten Canada tlan bawa ma se Jeffrey chuan court mangin Tennessee a kirle tira hemi pa hian mi chia bum dan tur thiam to ti chiang sang ni som pakwa June ni riat zana thil thenga restaurant a thian tenen an eya Kristen in a ui a hruai ho a alo ho atanga reilo te a Jeffrey chuan a beita thut mai chon lam om lowin a lu chu chuat le banga a vom chora darkar ni vel oma a black out zeu kitchen a nuk sona asama a pota bedroom a hruai thawa ni mai sil ro ati thisen a luanga khuma muro ati a Kristen chuan lunat na mu hil tur ani lo ti ria ma se a do chuan thatang ti hlau mu hil terina oma Jeffrey mu thil nuwa kelongin a tlan chuaka an bultan na in kongka kik ani kha June ni ko zinga police ten lo kala Jeffrey chu lo la oma ke man ka beng lo ma ni ain tina ni atia ma se bangle ceiling ati sena kai mu pa police kara hnunga ke in a pet box an mana aggravated assault le emergency call ti buaya an heka magdeu mai chu thakat nuwa Russia TV show turin a thok le varia ne na camera ma in ngai zonga America lo hole a thian me chelui Mary ne na in ngai zong le bok TV a chuan a fapa chan a pangin a trapa re thei nuwa lo hosata angin a in lar sang ni som ni January a prosecutor te chuan case la zong kal turin play deal an pe a apom du lo ama le ma in ring tok awangin Korta ka hne ang ati a sang ni som ni pakhat October trial chu tran ani a Jeffrey chuan witness a dinga Kristen Khan ama le ma in tina ti a ma se prosecutor ten damdo in a Kristen hiam na satakan en tir chuan a thu soi tlawng thei lo jury chuan thiam lo an chan tir ngal sang ni som ni pahni February thuma ro rel na anupui hlui Sabrina le Alison ten an tor danan soya jat chuan a in lar dan le inung chang a in ang lo lutuk ati kumsom pariat jail chhuah ma kumsom pariat chung jail
jail chung chu jail tang turin an hrem ta a tuna eng tin nge an awm Christian chu adam tha tawh a college a kal lai a lo kawm tawh nen a in nei a college kal lai atanga lo kawm tawh nen a in nei kawri nen a in nei a chhung kaw nuam tak an din tawh Sabrina Alison le Christian te chu sister in survival angin an in pui tawn a mahse tawh berah thil mak tak TV show a fancy Varia Khan US Green Card Lottery a tling hloh mai tunah chuan Jeffrey in ruak a awm a a ui a in kola in lua a in lua man a chiara jail atanga chhuah hma chu kum sang ni som pani thleng a nghak hei hi TV a nui sang hnung lo awm bik ruk dan chan chin ani